He tonsil damdawi in lo hmuh chhuah dan leh in hman tangkai dan kha min han hrilh leh lo lo la. A, hemi tonsil damdawi an tih champhai chuanin pawh rual kan ti mai a, mahse pawh rual hi a ni A hming tak tak hi nia nge maw kan hre lo a, tonsil damdawi hi kan tia thenin pawh rual an ti a, bul sak deuh mai hi a ni a. Hei hi a kha em em mai a, a kha han tih ah pawh hianin ih han sawi dan turah chuanin ih a Mizo tawng chuan sawi a kha ai mah uluk deuh chu a kha uluk Tiang vel a ni. A khak dan hi maw? A bet tlat a ni. Aw, han lem ila, dangbawnah hian lem zawh tawh hnu hian a khak dawn chauh mai a, hemi a tak a han tih chuan maw? Ih, a hnah pali hi thial bai bai ta la tichuan lem ta la, ih, Nangma dinhmunah khan hemi i thin hnun bawr vel a maw khanin i tih deuh nguina hi awm a ni. He damdawi hi chak lutuk a maw a hna hi. Chu chu keini siam dan thinah chuan tihian tam deuh hi kan deng sawm a, chuanin kan filter ta a, tichuanin kan ngam tawk ang khan kan in ta a ni. Amaherawhchu I tonsilna hei han uak an uak mu thei lo ho chuanin an thial bawrh bawrh a, a nih loh pawhin khami kha deuh kha an inlem luih tir a, tichuanin damdawi tha deuh mai kha a lo nia. Kei phei chuanin a ka dampui chiang khawp a, hmanah kan tlangval lai a kan tleirawl lai han ti ta ila khatah khan Ka tonsilna lutuk kha hei ka bengah te hianin a hnai la maw? A vung chhuak a. I lo tuarna bik tak hle nih chu. Doctor Siampara specialist khu khumi khu a ka in entir tawh hnuah khanin a chhuak leh a. Khatah khanin hemi damdawi hi Champhai ka hawn chhoh hnuah khanin Muani nu khatin Tonsilna damdawi saw va ei rawh min ti a, ka ei a, khat atang khan a reh hmak mai a. I tawrh nat vei nen maw? Aw, ka tawrh nat nen khan tun thleng hianin ka tonsilna a buaipui tur hi ka la nei lo. An chhuah deuh dawn pawhin keimahniin kan kawl avang khanin hnah khat te emaw hi kan thial bawrh bawrh a tichuan ka lem mai a, tichuan kan reh ve leh nghal zel mai a. Chu chu midang ho hianin tonsilna damdawi an tih hian an rawn pan huai huai a, ngeih lo ka ngeih lo tih awm pawh an sawi pawh ka la hre lo a, keimah chuan maw A kha a, naupangte han eitir atan chuanin thil ti lui an ngai. A khak dan chu a kha lungrun a ni mai. Damdawi lem har tak zing ami chu a ni ve reng reng nih chu. A tak deuh phei chuanin hei a thang ti tih deuh hi tel a maw? Chu chu ih Keimahniah chuan puitling chinah chuan khami kan ngam tawk ang kha nikhatah vawi thum han ei la, kan tonsilna damdawi a kan tonsil heng lai mi zawng zawng kha ni hnih khatah chuan a reh vek mai a ni. Keimah ang kha in nih ve kha ka beisei a, tin bakah a that leh em em a ka hriat chu maw? Tikhan ka deng sawm sawk sawk a. Helai hian i ka beng bulah hian khawihli fahrah kha a awm a, mi kha tur deuh ut ut a, chuan ka deng sawm sawk sawk a, lapua khanin ka zuk chiah ta a ni, tui tlem te kha ka far a maw, ka ka den sawm kha, chuanin tihian ka han dep a, tah hian ka dep ta a, a mi tur kha a reh vek. Chu a chhung lam ni loin a pawn lam atang pawn a thawk tih a nih chu. Aw, a pawn a heti hei hetin ka zuk lapua khan ka dep a tihian ka chiah ta maw? A mi tur kha reh vek mai a, khang atang khanin a kan fate ho khupna a tur deuh ah te chuan kan deh sak nawk nawk a reh ve zel mai a. Tinreng damdawi hmang a nih deuh ber chu. Hemi damdawi hi A lo hmang ve sela an ngaih takin a kan ti a ni. Pathian hianin damdawi min pek te hi a hmang thiam leh a hmu chhuaktu te hi mi van nei chu kan ni mai dawnin ka hria. Chuvang chuanin nang pawh i thian tho zingah te pawh lo vawrh darh ve ta che. E, hei kan video entu an nih chuanin a darh dawn a ni mai aw. E khei aw kha kha ilo hei hi in lo hman tangkai ngei kan duh a, kha tunah khan in thial chin a a kha bawk em purun. Ve khawp mai hei. Pa ka Engmaw chang chuan hnah li vel hnah nga vel ka la a, ka hmam hmiah hmiah mai ka chu thil kha ka ei ngun lutuk ti chu ka ngaih pawh. A nih chu, hei Pu Ruma pawh hian a lo ngaih a, a tha e.